kan hun tong mek thimna bung sarina ledling tu h1 lal diki Aston Community Church member chu an tlem so tle maya pastor an thana tangkhan engeng baza chu an ron in khom talo pastor hangbu sa ero chuan a boruak chu azang ve bo hle in sia biakina chuan ama thlop tak tu holmen ate pida sarite kuparate nupa herisa ben square le dakpu te po an ron in khoma brumele ero chu alo langlo gordon mayar te nupa semale anupui helene te po an ron in khoma thakada voi khat emo chau ron in khom ve te po chu heng ka chuan alo lo mani ti en tirnan alo nu isaka mary chuan iswa ming chu choi moi nom ro se ti chu rimoi na lo tuma chu ti lai chuan palian tak sambuang thang hi alo luta chu pa chu nunglama athua ndl june 4g te nu palo lu chu alo thlir renga do san lama chuan athian primale riskara te po an om ve a ramhoi then khat po mihring anga in larin an ron tel ve a mithar le wantir kote an hmu chuan an lom lo hle a heng ka chuding chuakin isaya bung somnga panga thu zon ola awm lai hian lalpa chung zong ola a hnai lai hian ko ro u ti chu achiara a soi zui ngala tharau hriak thi chungchang soya wangin athu soi chu ngai thatu te chuan ro pui an ti hle ani ramhoi tlem te lo om ve te po chuan an thei angin mi te chu an riru lak pen sakin ti boin lo tum ve na saboka in khom ban chuan a then te chuan hang chu panin chibayan buk hlama pastor and for zia kani a hei kan pui ju ni ani ithu soi ngai thaturin kan ron in khoma ithu soi chu aro pui hle mai atia joni chuan kan loina ko thona ril tramin kan thilo chawa kan ron chuak tok mai ani alo tia endia chuan ni e ko ran chanchin hi kan sia a adik tak chuan I chanchin hi kan sia ani pathian thu tak isil na konga har san na itok ti kan lo sia a nangma hmu che hi kan chak em a hei kan ron hmu che a alom om hle ani tin pastor makati deuh chu reivak lo atang khan heng lai ko ran te hi an ro em a pathian mangai tak tak kalna tur hra si lo tam tak kan omani atia heng ka chuan robi ti chu engemaw awm zia le tin alo zota ND chuan setana hi he ko puinen hian an infin ni berin ka sia hetiang tak hian Aston hi alo om ngai lo reng I oi lo hial mai thayasin heng thian then kha chu an loina ko ran pathum pali thak kwal to te po an omasin atia joni chuan ni rekale iwasmidite bortonate jaining te alo tia chuti lai chuan mary alo kala heng anung lama thu kha khongem akal tak le biak ka do asin male tungi ani hre reng em tina ron zota heng ka chuan khabe man biak mi alo ani atia endia chu ron enroll ve in ato chu mo in soya atia heng ka chuan papakhat anung lama thu khale inung chi athu kha atia endia chuan anupui chu amela makan tingei mai kanunga tu ma thu an om hleinem alo tia joni chuan anung bera thu chu keima ni kan nia lom tu ma kan hnunga thu an om lo alo ti ve boka makan ti tlang ngei mai hang ka le mary ero chuan thilom zia an thathiam maya bantir ko an ron tel ve ani ti chu inshil an ngai lo Oliver yang nge paro pui tak zong ani pulpita dingin pathian thu do le ro pui tak takina soi theya athu soi ngai thatu te la chu doctor te dan shemi te zirtir tu te le miro pui tak takan nia athu soi chu uluk em ngai tha in an lo ziak chhong mol boka marshal chu han hoi kwal vela abula chuan anupui ke ti athua an bula chuan sona le sendi an thudun boka sona hian sandi hi athunun thei em a tuntuma an in khom po hi sonan achung terwala in khom tura ashil wanga in khom ani marshal chuan she hle ma se sona chu sandi a komti rangai tlata a chan chu a fanu sandi nen anin kara palai na lo thok fo to a an chung ko tan chuan remna siam tu ani tlatani marshal chuan aril ru in engtizia nge monita le kan chung ko abiakina kan thutlar thei tak mai chu le engdang nilavin thilti mak ani ber hi ma se kan thu soi tu pa ianga hi chanchin bumi kani na anga kathil hria chhuan nen khan ava in me talo em tin amali ama chu a in zot mola anin khom an ban hu chuan
Christian thatak tak te ti dan angin chibai anin bu kwal vela an in lom ton vel boka Oliver yang chu mi chibai le biain akut le ka chu a ol lo char char hle mai Marcel te po chuan chibai ve tumin an lo nga kha chuta an hun lo thlen ve chuan yang chuan Marcel kanin mule chu avalom om ve atia Marcel chuan hei hi Sandy ka fanua ni hi I mu to em atia yang chuan Sandy kanin mu chu alom ame atia Sandy chu hlim om takin om ve a yang bok chuan sona son obsby nangini mo tin chibayan in boka Marcel chuan inin hria ni mo alo tia yang chuan ano pan lai tanga ka hria to alom sona thatakin om ro atia midang te chuan kal kiang nual to a Marcel ero chu yang biak le ado wangin atoi khomwanga hunrem chang chu in Marcel chuan yang Sandy ne na kan inkar bo ruak hi a thadeu to ani ti hi hria chak ve karing atia yang chuan aro puilu tuk Marcel aro puilu tuk ti pa in midang ta chu chibaya boka in local ve chu avalom om ve atipa mol mola anin biak lo lai hun ola Marcel chu alo in rola nia tokin isan mon pokha adu tak zeta sin athu soi chuan min chau hle mai ati nge asin atia yang chuan miumot idam mo kanin mu chu alom om hle mai ti in midang po chibai kwal zela yang ithu soi chu Sunday in langsta ti class angai thak thin nen a in ang fu ani ome Marcel chuan alo ti ve le a yang chuan a chang lo Marcel ne na in biak zel chu athil hlau berania za zela no pang an hruai te chu a han chai kwal vela in naw chu avalian to ve a mel te la chu a thasia te ati vela Marcel chuan yang chu a bechun zom lui tlata professor langsa ti nen in mutin ani oma chu ba kha ithu soile langsa ti zirtiana hi a inzul em boxia atia yang chuan engtin ma chang lo Marcel chuan ze phau lovin thu dik tak han soita ela yang langsa ti hi ti sa a hriat phak lo zirtiana le khochak lama thlarau thui mi ani tro atia yang chuan chutiang engma hriat ka nei lo atia Marcel chuan ani le he professor langsa ti hi ishelo tak takamo tina zota yang chuan ka shelo ti ka shil to chekha atia Marcel chuan langsa tin pon lama zirtiana ani puya hian ikal ngai lo mo bu malate tet her malate Dolores Pinsonite Eugene Baylor te nen atia yang chu a sentran trana a mela chon makti na le zamna alo langa chuta nui chungin enge mokalo ngai to le tak ni thil dang dai kalo ngai to le thina tin pe hela hantuma Marcel chuan ani le langsa ti chu isha em a hanti le tala chuta meu chuan yang chuan mi zong zong deuh thoinan hria ang chu ativin deuh hlora Marcel chuan ani le azirtian da chungchang chu atile a yang chuan ning mel zathian Marcel he mi ko nga hian engemaw ingai to ber ni le ati taringot maya Marcel chuan ka hna ka thok ve mai ani enga po chu ni se Aston khopuya hian engemaw ka hriat ve tur a omani a chan chu he khopuya cheng le op tu mi poimo tak tak te anin rol tat awangin atia yang chuan chuti ani chuan ke chu ibiak tur ka ni lawang ama professor langsa ti chu biala atha ang chu atia Marcel chuan ni ka bia ang ilaka hian thil hriat du ka nei wang mai mai ania atia ke chu chuan Marcel kan ngak reng che ania aron tia akalson veta a ninga ni chhnulamania Marcel chu office a thu wanga angai to na akal thui hle kong akhar sau sawa langsa de biak tumin college psychology department chu a phone ta a langsa ti chu college a kal lo thu an lo hrila a in lama be mei turin an lo rona Marcel chuan a in chu han phone don ngiala ma se a betlang zo lo langsa ti ina chuan eng dul deuh rai hi an chia ti buai tu an om lo nan telephone chu man thei lovin an da mia mai boka langsa ti chu thotlenga a thuwa azirtir pakhat chu amazona a thut tira zoite te na bia langsa ti chuan ka cha ungai thang che voi tam tak chiang le fia tak ring si lo hian a soinona ka cha ungai thang che tin rei wak lo chu adoi mut ma chu huna mang pota nangma le nangma hi ta thadiai diai ro le langsa ti chuan ngun takena mel chu a en kara akuta lek chuaka azung tanga ti phara aku chu zoite te na the kwala
zoite fia taksi hian nangma tha in sha na kha chhuati ro le kalti ro o ka sha theye ka chakna nangma lo lu thi I sha theyem atia ama thu chuan zoite hian alo tia tuna chuan I taksa atangin izalen to I taksa chu mit vai mai ania I taksa akal bo tial ti hi sha theyem atia nang sa ti chu kon hnai le zwalin akutu zoite te na la then kwal zela o tuna chuan izalen ta atia ama thu chuan ka zalen ta alo ti boka nang sa ti chuan I chakna apung zel don ti ka sha theye atia ama ami chuan keipo in ka sha theye atia nang sa ti chuan atok to ri top to ro kalti ro atok to ka sha theye ikirta ti ro reilo tia nangma atanga kat chuak I sha thei mayang lausu heta hi ka renga nia atia adoi mutna ata chu lang sa ti chuan film khur takina la chuaka ole voithum ka chhiar huna ilo har le ang ti chuan sandi hogani chu aron meng le ta zideu tia hian a han thode ka wow atia ti chuan an pathum chuan an nui dara sona chuan enge an atia lang sa ti bula thuchungin sandi chuan wow ti ba kana chang lo sandi ta na an voi khatti na ania sona rot ani nge atir chuan sandi chuan a hre deuh na tuna chuan a in chhir ta lo khop mai sona le sandi chu chuak turin an in siama lang sa ti chuan I local chu kalom hle mai atia sandi chuan keipo kalome atia lang sa ti chuan son iron shoi wangin kalome heng thili tu ma hril lo turin ka du cheuni mimal thil le thil poi mo tak ani awangin an za thiam turani atia anin thanta zirtop ni ania pastor hang ka chu office a thua sana amel seka voin hi Carmenin hang ka hena counseling class anei le ni turani inchung mamo leya medical tour po chu heng ka chuan ma ta ka lo ho turina hrila Mary po chu Carmeni local ma ngeya hole man tumina chuak ta ani heng ka ngai to na chu akal thui hle mai Carmeni mi zia chu mak ati hle ti tak lawa ti der mai ani chuan voin hi atop na ni tur ani to ang ti in heng ka chuan ngai to hetiang midang dai zak thei si lo hur her box hi engtin nge ani aron tluk lu mai ti te angai to engpo ni se setana man ro ani chu aring hlel lo chu ti lai tak chuan kongkhar me rek dar alo ria heng ka chuan awa hon chuan thoveng om fe lo lut chungin Carmeni chuan honge Mary aron ti lut hama chung ko mamo leya kal chuak ta Mary chuan juice market lo tu thar chu angai na zong an ni le ni lo po a chiang man me ulo jo le Angelina te nu pa nen kha chuan an in po thei em kha ania engwanga om ta lo mai nge an ni po a thiam lo a thei angina han zot kwal na in a hriat thei zong chu jo te chung kwa chuan tu ma a chan le wang hril lovin astun an chua san rengot mai ti chau he ani ti chuan dora tang chuan a chuaka ho thoi tumin a thil leita chu kara chuan ada fela thok le khata soithiam rual lo hian ama danglam na engemaw tak ki alo thleng thuta lungai na le lo na in pol ani ber ome votati em a khur thei hiala engma reng chiang kwa na ngai to thei lo mita hmu thei lovin vantir ko tis kala chuan mer chu aveng renga tu tiang har satna han tok thut po chu a hriat tiam pui ngala che mai thei tur na ngun nam phong wan ngala ma se atlai ta hretani anung lama tang chuan alua an lon hem chora malama chuan a pai chona atlamang chuan han in siam rematuma ma se ache man lo thil rit deuh mai hian a ron dela a han en chian chuan a ketin te chu azum sel sur maya a hriam em boka kadri manam huam boka tis kala tu a han hoi chuaka ram huai dor zon khatvel hian an lo hwal reng to chu ni in an mit te chu a eng per purin an kol mel em mai le ngala huat na hlira khat mel hi an puhloma tis kala chuan theilo hian Mary chu han ena atan pui thoi lo chuan har san na ato ngei don ti hria ma se a che thei bik der lo tis kala chuan engtin nge a om po a hra thiam lo thok le khata ram huai ho chuan aron the vel top ni na hria pot tho le ro tin an che tuara nautilem ang main an chai kwal vel ani ber
tris kala chuan theile theilovin an hmela han ena atua ma chu ala hmongai lo astona lo thleng thar te an ni an pian zia te pawh danglam hle a an taksa chu vun in cher chuan tup phian a tuam vela an ban tha te pawh chak hle an om dan atang chuan bal rafara atel ti tris kala chuan a hre thei maya azam ril ru hle a rafara chuan a hmai chana chuan ron bi hnain I hlau viau ani mo angel te reute angel zinga hmai chana min huma saber in awangin in ti thei viau ta che thamlo zet thian ron tia ama vek chuan iti swal pal ani ido tur te chak zia hi hrelo ani nangma chau chuan mere hi veng him zawin iringem ni musit mel fe hian atia kan mani chu thutna kom hu pa chuan engei an heng ka chuan atia kan mani chuan thupa in ka tha to lutuk nelom fe hian a chan le wang chu nangma ni hre chiang jok mai thaya tun kar chung jong khan eng o ma ka hre le to lo atia heng ka chuan alom om lutuk ani chu alo tia no pang pakhat hian meri bungrua te chu alo thar khom puya motora an dalu hnu chuan meri chuan a han tinung dona anung thei ta reng reng lova a thei ang angena han en kwala a that lo na reng reng a hre si lo chu ti lai chuan refara chuan abulami chu a han mit mei zawa chu pa chuan meri omna lam chu apan ta ngala heng ka chuan kermen hne na chuan ani le chung I o hria te chu khoilama mi nge ni a hria tak ber tina zota kermen chuan a eng o ma ka hre to lo reng reng thil pakhat ero chu rin dan ka neya chu heng o ka hria te hi atak tak ani lawa keima le keima ka lo in ti boi vel mai mai ani atia heng ka chuan iti dikin ka hria alo ti thuaya kermen chuan kamal em awang hi ni berin ka hria pastor nang chu I thai ni fel em a chu tiang lama po chuan min pui thei po ka ring ani atia heng ka chuan ni bible po in min ti chak tu Isua kal tlang chuan engkim ka ti thei ani ati kha atia kermen chuan khonge inu pui hi tina zota heng ka chuan in chung mamo lein bazar akal loka alo thleng tret to ang atia kermen chuan chu ti ani mo ti pa in a han tol hnaya heng ibula ka om hi chuan hlauna reng reng ka nei lo ibula hi chuan ka thla amuang hlia mai ani chu min hria pui ka du ti chungin no fe hian a han mela alam pana mi pakhat lo kala han mu chuan meri thin chu aphu dot dota chu pa chu kar tuk vera aron pun hnaya hey nula iming min sil theyem aron ti tong maya chu ti lai chuan refara chuan tris kala chu asama alo thama alu chu alo thin sak nok noka kar rim chetak maya thohuam huam chungin angel te reute thil ka han zo te angche khonge I captain ta la om ti pa in mun nam chuan a shokatina tris kala chuan a chang lo heng kana tran pui awanga lom thu sil mol mol pa in kermeni chu atong siam siama apasal masa a hria chhuat ti thu te ami ngai na zong takani thu te le ama ang mishing alo zon fo thu te a sil mol mola heng ka ero chuan kermen imirin ngam tran pui thei mai tur te an omem tina zota kermeni chuan thian te chu zodor vela ka nei ve thina ma se atlo thei tak tak lo min trin san le thin heng enge nangin min mu dan ka I to mi ti em atia chu pa chuan meri chu akar tuk vera tang chuan aron ti thaya zamo pui na shama atuk ver dar thlang te chu achum ri dot dota meri chuan ti ngai na hre to hek lo hlau em na tap ta ringota mitui suk pa in lalpa Isu min tran pui ro ti na ril ru na tong traya chu ti lai chuan tris kala po kha alo har fim to a boina anei to lo meri mang an zia a mu chuan thamua na ngai ti a hria a thin lunga chuan thu a soi mol mola meri thamuang takin om to ro engma om to lo I hi me lalpan na chan him to che a kalsan lawang che atia meri po zia om huai to a heng ka chuan kermeni ko chu muang chang in lak saka akut nen chuan choi kangin kermeni mal chunga angata mita taka ena akhonga in alai nat em a thutna a chuan a let le a him to ka chuan a thu le ta a heng ka chuan onem le zaidam takhian kermen kami pani na hian a hip te ti le min ko mi chak na hi poi ka tingot mai nang ang numel tha le fel ta chuan mi thatak tak I mai lawang ti alang renga kermen
ngun takin ngai tharo thil dik tak ka hrilang che iriru ti nat ero katum hau lo heta hian pathian rong bol tur le a ko hran en kol turin ka oma chu wangin hetiang lama hi chuan ka tran pui theilo che ani atia kermani chuan thinrim mel takin enge ithu soi zia chu tina zota hengka chuan he counseling hi tuna tang chuan kan chun zom thei to lawang ka ti na ani midang hne na kalla athazokin karing atia tu thu a soi fe le chuan soi fe thiam rual lo hian hengka chu a thoveng huaya in don hne tu ang mai ni na in hria a zang hoka alom hle ani America chu anung thei chuang tat lo ti ngai na asha to si lawa tra awak mai te adu hial ani ma se ris kala khan alo thamwan zela Mary thamwang takin omro atran puyang che han beile chinte tina rilruwa thu alo soya Mary chu beidong tak chuan a thuwa anung thei chuang lawang ati rilru nau nawa athim lunga chuan ris kala chuan Mary chete talin pathiana rin na ngata che athil ti theizia ishelawani hi alo tia pathian rin chanin Mary chuan acha bi chu a han her le a anung tamaya anung chiang nge ti hriat nan a han tirum wangwanga a pasal heng ka hne na thlen hlan ngak lel tak chuan atlan ta wangwanga a motor chunga chuangin vantir ko tis kala chuan a veng zela kar lo thleng thawma chuan heng ka chu a tho huaya Mary ani nge yang atia kermene chu a tho thuta kakal mayange atia heng ka chuan kal mai lave la thuri ro atia kermene chuan nilave kakal mayange nunglam kong ka tang hian chuang nge ngeila tha ang atia heng ka chuan chu tiangin an tingai lo heta kong ka puya hian chuak ro Mary bungrua chu ka han lak puyange atia Mary chuan a bungrua reng angai to achang to lo man mo takin ron tlana ris kala chuan a zui zel boka heng ka chuan kong ka lo honga do tak kalo ngai to lutuk che asin amit tui ting kiau a han mo chuan enge ni ta atia thok le kata kermani chu akhek thota ka du lo ya time ni ka hne na tang hyang kalbo vatro ishaim kalbo ro ati tuara Mary le hangkate chuan an en ringota rap tha kan ti dun hle kermani chu pindana chuan atlan kwal vaka mu thei lo run be tu laka inventum ni om takin aban te chu avai kwala ake per vaka chuata chuan abing bilet top topa chutianga om chung chuan za mo tak takina shama amit meng te chu azaw koka chuti lai chuan ti sa chak na ram huai bi ro reng chu tis kala chuan angun na min avaswal puya anlo in be na sameya chulai muna om reng vantir ko kreni chuan Chris kala chu apota ti to su alo tia kermene chu azia omta a amit nuai chungin pindan chu en kwala makti takina hoi hau maya hankale Mary chu ama thamwan tur chuan an local thuai boka Mary chuan enge ni ta kermen tina zota kermene chuan engma ani lave keima mai kani Mary kati hlau che ani mo atia Mary chuan nilo nangma mai ni lo midang an ni tunge ni han soite ati seka ti sa chak da thlen tu ram huai chu angun hnam keng chung chuan da tolta a kreni chuan voina tan chuan heta hmuni nei to lo kalbola lokir le to su atia turam huai chuan atha athlepa vanram sipai te chu kongkhar lam apan sana kakal don a han ti sera kermeni po chuan kakal don alo ti ve ngala Mary chuan kokir le a han tuma heng ka chuan Mary chu ngoi a thazok ti alo hrila krenia chuan jiskal a hne na chuan jiskal ta la thupek I thei ngel ta em ni thupek kan hmu ma chuan chet lo tur ani kha atia jiskal a khop duk tur ta chu a han hmu chuan engti ziange ni tangai tina zota jiskal a chuan kreni voin chu kan in tam hlei dewani chu wang chuan ka thinrim ala re lawa thupek po ka han pal zu don mai alo ni kha tina thil ton chu a hrila heng ka chuan Mary om dan hmu chuan nu tak engti ziange ni tangai tina zota Mary chuan kongka khan khar potte nu lai kongka khan kharla min han pomte konga in pangchang takina tia heng ka chuan duat takina pomta a ole tuna tan chuan heti zong hi kan chiap te le thei lo ni sela min lo ngai thak saka wangin lom thu karon hril chawa
min lo ngai thlak sak zel don nia aw chuan thil dang thawm dang kha ka soi tawh kha lo awm pal chuan min lo hra thiam leh hram dawn nia tuna tan chuan hun hman nuam vek ule bawng riat na rawn dah leh thuai ka tum dawn nia.